ole hei reek john tournament final an khelna khan hei thlalak kan en atang khan anin ti buai nih hmel a ke chuan video in karon upload mai anga mi account dang vela khan en tur chu awm ka ringa ngati ke ni mi zo ho hi in ti buai kan hra te em le ti hi ania boruak hi kan zo lo lu tuka baka hetia ke ni a en tu ho a friend so kha kan va in sual va kan a chhunga lut kan player so khan an chak pha lo an ne pha lo goal an thun pha lo ti hi sheila hatia kan va in sual va ka kan chaka a chhunga player so an hian an chak pha tur ni sa chuan in sual va po hi pui chuang lo ka ti ke chu dik taka soi chuan baka hetia kan va in sual hian ke ni a hlok na awm lo wa a hnu a za na ani mai maya hetia in sual ho po hi chu tlema rui deuh kai deuh ho hi an ni duh tlang puin ka ring ke chuan an mani point an rui lo hei an ngai to na fi hun lai hian han en ve se an om dan hi han thlir le ve se an zak hi ka ring ve thowa chu hring chunga buai na siam se hi enge moni le an du ni ka ti baka khoimuna po ni tho ke ni mi so ho hi hei boruak tlem husa huna deuh awm hi chuan in sual thaman na tur hi kan hrelo lu tuka hetia in tih chak du chuan na tho mai tur mo mani chhung ko chawm na tur tho chhuah mai tur mi chunga kan chakna hlan tir kher ngai lo kan na tho na khan chakila lawkila chuan an chhung te chawmila kha a lawk ka ti zawk ke chu dik taka sawi chuan mase hetia mi vati tur pawh hian ke ni pawh engmah kan ni chuang law it's my life an ti theia an thu ni ma se hei hi ka sawi duwa mihring hi in mangai tak le in ngei taka khosa tur kan nia chuti lai in ke ni nam tlem te mi tlem te hi in ngei lo hemi football fang en fang in sual mai mai te hi chu esim hram tiang u tih hi karon sa du cheu ni